Lehkhabu tam takah hian heti em em hian a ziaktu hian thu ngai lo va. He lehkhabuah hian a ziaktupa hi a thu em em tih inhriat lawk ka duh a, chhiar dan tur te ziak lawk vel. Tiang hi ka release, aw ka release te ka tih a chungchang sawi hi ka ti khat viauin ka hria. Lehkhabu dang anga chhiar duh dah a phal lo. A leitu zawng zawngin hei hi inhriat lawk a ngai dawn a ni. Inchhiar duh dah thiang lo. That chhe taka mu chunga chhiar loh tur. Maw? A bu tak tak in zuk chen chilh hmain a chhiar dan tur a hrilh lawk cheu a ni. A manual te pawh awm a nih chu. Tichuan, chhinchhiah duh lai a thaina inchhawp tur a ni a. Thlarau mi a nia inngai em em kei a ka ta ngei tur a nih hi ti chi kan awm ang a. Chutih rual chuan a keini ang te chhiar ve chiam ni dawn ti kan awm bawk ang a, keimah ang chi. He lehkhabu ziaktuin a min hrilh chu chutiang mite tan te hlei hlei chuan he lehkhabu hi chhiar tur a ni a ti. Chuvangin keini te pawh kan tlang nel ve thei deuh dawn tihna a nih chu. Tichuan bung khatna ah chuan mi bik ni kher lo Pathianin a hmang tih hian ni phawt a. A ziaktu hi mi bik hi a ni lo ve khawp mai a. He Frederick-a hian eng nge a ziah? Pu CL Ruala kha chuan a ziah bak hi a la tam em em mai, ka pu ziah ngam lo i ngah lutuk, i i ziak bil lui a ni, a dang hi ziak leh rawh kan tia. He Frederick-a hi chuan a hriat bak thlengin Thlarau in a ziah tir niin ka hre thung a, chuvang alawm ka tan a mak lutuk a ka hriat loh te ka sawi ni tih kha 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 langin ka hria. An ropui dan hi inpersan tak a ni, amaherawh chu Pathianin hna a thawk dawn niin a lang tlat. Ka hmuh dan kan sawi tawh nge aw ning suh u. I Pathian aw hriat hi i ziak a. Engpawh ni se ka tawpna chu hei hi a ni, he thudawngtu hian a thudawn hi a zah em em tih ka chhiar chhung zawngin ka dawng ve. Kan chhiar pah hian a chhiartu hian a thudawn hi a zah. A thudawn author hi a ni lo. Chu chu inhriat ka duh. Tin, tih dal a phal lo bawk. A nih anga dah a duh. Chu chu kan hre lawk dawn nia. Lalpan thu a pe a, a ziak ni maiin ka hria. Ka lawm e.